Jiani chuak chu rang taka chiyu chuan run zuin anan chin ral chuan banga anor bet zui chota jiani chu talve viau mahse a tha du lo a chel nge deuh bok nen anati mela muta ka ero rang taka thla in a en sak vata anatwar mel chu a mule theilol si lo Jani chuan anu nen anin mu ba ka an thu soi zong zong a sha ti a sha chuan nuam lo chu ati ve hle a mahse che yu ero in a chunga ril rudang put pha lowin thla ho chu ala tum sha ma Jani chuan lo nar thung a thin rim ri bok nen alung oilo na tur thil dang ati to don lo thu shilin asama a chu saka thatta ka chol hadam tura shilin thil dik lo tak wanga ator aphal ngai don lo ti chu a shil boka Jani le apu lo lang le in apu chuan chiyu chuan adu ti a sha thiam thu chu shil ma se Jani chuan adu lo thu chu alo soi ve tlata high school a kal lai changa grade cha anei theinan na sa takin apuya college kal nu thleng po in ama mutu ramel tam tak alo kal le dan te chu soin anin mu ma sak bera changa ama athil om chu a sha thei thu le adu lo ani chuan tunge du chuangang ti shelin anu in athil kal san tak arun thon te chu arun phor tamaya chung lekha chang te chuan a hmangai zia a mu theyang ti shelin Jani ero chuan thil kal to te chu soilan to lo adu hle a apu ero in du lo ni se engwangin nge chutiang chu ati ang ti in ama nge in fia tura shilin akal san tamak paper te chu amal te ya enin chiyu thuziak tam taka mu a chumi question chu I changem chulai chu I theihil chumi khami ti sang sang ziakin a thuzi achang chuan chiyu chuan Jani angai twa zia chu mu mai ruala ni lawa rilu hlim le nuk ul lek leka alo en lai chuan chiyu chu arun lang ve no la lepa shwai lo tum hi alo ni Jani chuan chiyu chu melin alo du ve reng to ti te anin hmangai ton angin alo ngai char to ti te chu she thiamin a zoi lai te khan nuam lo ti ve hle a in lak shan ve le alo thlem ve le thung chel boka anin kara thil thleng te chu in hmangai te kara thleng ang ve ka alo ngai reng to ti te chu an sha thiam zoi bok chutia amel ngai mela ain ngai twa vung lai chuan a mai zo na che yu chuan a ban run vain Jani chu a hoi tau zoi maka che yu chuan enge thleng ti zot ma se engma soi du lawin ama ale tur le a boi thu shilin a thau zui maka rangna tokin che yu chuan a bana wanin a run dang wat a belpa in ala mu du thu a shila Jani chuan a mu ve du lo thu lo soi watin mahse che yu chuan lim taka melin a thau kang zuya a bel nu ani ve tu emni ti in a zot ta ngal Jani ero chuan zak deuh tak hian chutianga kaulo tura shilin mahse che yu ero Jani omdana chang chuan a sha thiam maya atana reading plan azal sakte chu anu bom run thona chang chuan la chhuakin che yu chuan angai sak chin sia a sha thiam bel zela engtiang che in nge chutiang te tura a hau tak zia le a thorim zia ngai to in sha thiam lo ma se a ol ai don lo ti ero shat mai theya ni law tuna athil ti me ka po chuan alo sem sak le diam to a sha thiam lo ane ani po in ati pui zel thei thu chu ala shil zui sham Jani chuan che yu chu mel wang in engti ka changin nge adu ti chu azot ve ta phonga che yu chu muang changa Jani beng bula kun nyamin hun rei ta ka liam to thu chu a shil ve sup a mai zo na nge chuan adu thu shilin a bial nuatan a som zui le ta ngala Jani chu a ham hai deuh bok nen a chang lok theilawa chuta che yu bok chuan a in pe ma a nga thei thu shilin atan chuan a do thei zia a shila chutiang taka atana che yu thil ti thei a sha chuan Jani pon engpo thleng don se ti in adu ber chan na chu a pe ve ta bok mahse thil pakhat a phut ve thunga chiang taka aril ruput mangte shil to tura ti in chutianga tilawani chuan alung oilo tur thu chu a shil ve maka che yu po in lung oi taka lo pomin anin kwa ve thei ta chutia an lawin kwa ngoi lai chuan apu chu aron lang le hlola an lawin kwa mek chu mu in khului khak khakin an ni pani po anin thlawata
apu la chuan in sum theina chang hre tur ati in akal san maka an zak don hle chiyu chuan jani hne na chuan ngai dam dil na hun pe tur ange nin jani chuan alo hre thiam lo hle a chiyu bok chuan lo ngak tur a shilin alo pot kal zui dor dora apu in pia lok an chen nom in ro ka chuan lu puin jani chuan angai na a hre lo hle chiyu chuan nakina chuan na te thokin helai hmuna in ben bel adu takin ti in chu in chu alo lei hi alo ni jani hne na chuan chabi chu pe in a in rin ma chuan pom nolin sofa a chuan a thut thlak puya an ina chuan alo lom thu shilin an ati kher chu jani chuan makalo ti hle a mahse chiyu ero in an pahni ta liao liao ani ti lan tir nan a chung cheina zong zong po ama jani du dan thlapin alo ti tir vek thu a shila jani chuan a du dan a sha em ni ti zotin chiyu la chuan in ring tok tak hian a du nge du lo ti in lo zota lai takin a du thu in lo chang ve bok engtin nge akal nge don ti a sha thei ti zotin chiyu chuan in nei tu ani thu in lo chang maya jani chuan vai lo she chhuak thutin ding vatin ama po ati dan tho chuan ati ve thinem ti in a zot le ngata chiyu chuan yilu nen anin kar chu chi chung kolamin meichhia in anzar boy tur laka changa ven na na an roi chop mai mai ni thu chu alo soya ama chu atana om chhun ani thu shilin ring turin angen le ngoi ngoi rewa jani po in mela changin do ta soilo zia a thiam te pon yang a ring ve mai bok chumi nuwa chaukalama phein aril cham thu le eitur siam sak turin ange na jani chuan engma siam thiam lo thu soin pon lama mi order mai rot ma se cheyu chuan athil siam ngei a e chak thu shilin angen ve tlata atui mang ti in siam sak ngei turin adu ve bok nen jani point a siam sak zui ve tamai noodle soup a siam sak lai chuan a hnunga dingin alo kwa a cheyu chuan a hlim tak zet ti a thup thei me ulaw jani eroin an hun masalama anin nei la ya breakfast a siam sak chuma ama aya anom puinu in a siam thiam thu a soi khum kha a chuak ve thunga amu chu a zwai le ta hle asiam pe meu chuan cheyu chuan makati hle a athil pol du le du lo te chu lo shevekin a e po chuan a e to nu ang hle in a sheboka a om dan danglam deuh po chu jani po chuan lo sheve in a chana lo zo thwai athil siam sak chu a sha to nu an thu lo soin chi chung ko a anei siam tu upa ve to tak siam dan ani thu chu lo soi ve ta khau jani chuan chan mai ngai na a shelawa chuta noodles te chu ain ang thelom tive ma se an chef chuan siam dan bi ka nei thu chu alo soi le zela jani chuan chan ngai na a sheta law cheyu chuan om dan chu mu in thawin a han kwa vata a soi du lo ni chuan soi ngai lo ti a hnemin ei siam chu thil ol ai tak ani lo ti a sha thiam pui hle a tu na chang chuan ati angai to lawang ti shilin voi khat ati saka po chuan alom tok hle ti chu a shil sup sup boka jani po chuan thil a sha thiam chho le ta anun masalama po khan a khongai wanga chauka a omtir a phal lo wangin khatianga om kha ani ti chu a sha thiam ta a mit tuitling pamin a kwa let ve ta bok tu kha chiyu jan mutura sho chawa akal chuan a pu chuan beijing lama a om thu lo shilin an kal ro lo chu makalo ti hle so ka chiyu po chuan rang taka a assistant chu bia in chu pa chuan jani pa a chung te betura a local thu le miss jani po a local ve thu chu a ron shil tamai rang takin chiyu po chu atlan let ve ngal jani pa Mr. Shu chuan cheyu nu hne na chuan a fanu le cheyu te in ngai zon na mang chang kaya poisa lo dil chu atuma lo ni asum mamo po million za lai ni in a phut tamang a in chi chung ko ta ni ro thilian thamani lo ti a sha chang ve hle mahse angai angotin message chi chuan alo dor bi khau lawa a zak thei lo chu alo ti ve hle
Jani poron langve lolin thinrim le zaktak chungin apa chu enge thleng ti ro zotin athil ti ero ashathiam hle a Mr. Suero chuan Mrs. G bula chuan afanu chu achat fam kimzia chu fakve hluakin cheyu nen anin nei phei chuan anwa nei turzia te thleng chuan afanu chu afak hle a anlaka changa afanu manga poisa lak chu atum hle Jani chuan apa chu zan anei velawem ni ti zotin afanu sum manga shal tumani thu soi khumin a thin rim hle a apai ro in afanu thu soi te chu nga tan ma atilaw Mrs. G zok chuan anni su chung ko te naw tak boy na chungchang chu nga tan ma alo tilawa afanu aya chhale tling zok me chitam takan om thu soin an company har sat na to ama chin fel theilo wang maya anni in mi a ang maya poisa an lo pek ngot chu a be se yem ni ti chu aron zot ve ta fak faka jani po in zak takin apa chu anni laka changa sum chu a mu ngai lo tur thu chu a soi khum ve ta boka chu ai chuan chuakin midang po anei zok mai tur thu chu a shil fak faka apa chuan thin rim taka afanu chu bengin a zakha ulaw million za chaute chu a pek ve tur ani thu soin alung oi lo le a cheyu porun thlengin jani te pa fa indin chil renga mu chuan rang takarun pan ngalin jani pa Mr. Shula chuan alo be chale a afanu chu anei du ani chuan sum chu a phut ve tla thu chu ala soi sham jani chu thin rim em in apa ne na chuan ani ta na cheyu nei ai chuan midang nei po adu zok thu soin a boy na siam chu ama nen engma in som na anei lo thu le engwangin nge ati sakhe rang ti in apa chu thin rim takin alo mela apa chuan thin rim taka kuthak le tumin mahse cheyu omve wang chuan a in sum ve ta hlau zoka lung oi lo takin a chhuah san zui Mr. Shu chhuah nu chuan jani zakle shom ti takading chu cheyu chuan kwa in lungai lo turin a hnem ve boka har satna anei ni chuan tlang taka shil zel tur le ama po in chan pui dana ngai twa tur thu soin mahse jani ero in apa pui chu alo du hau lawa voi khat pek chuan adot le zela omdon ti sha thiamin cheyu chu in nam hnoi turin adu law chu mai ni law an hun masalama khan hetyang wang hian mi musit le endong alo to phan sa to a chu thila chuan cheyu nulu chu adu lo na sa zwal hle a su chung kwa chu anin siam rim thei pha don lo ti a shelok vek bok jani chu thla ho tum wang ma se ama a om du thu chu soi ve tlatin no lui lowin hun thol a pe zui ta boka jani ho nu chuan na sa takin su chung ko sum don na thil poi mo te chu a en let ve ta thung Mrs. C chuan a fapa in su chung ko sum don na chung chang angai ven ti a sha chuan alung oi vak lawa in rol ve turin a du lawani cheyu ero in a chan puye mo pui lawe mo jani ma aron in lan tura adu lo wangin engi mutal ti angai ti chu a she thunga anu chuan anni chung ko boina in rol chu du lo hle in a fa pa mangai na atlulu chu har chuak ve deuh turin a shela poisa tam tak sen ngai na ani do na wangin englok nangi ama chuan anei le tangti te zotin jani nu le pa chung chang thlengin a soi chuaka anu le pa in pom lai nei reng chunga ngai zong neya in chen anni zui tak thu te tuna po apa hian angai zong ta na ti mai ani thu shilin hetyang karami sujani laka engthil changi abe sei ti zotin anu chuan jiani te chung chu a ring tok lo hle a cheyu ero in engpo thleng se jiani chu thla tum ho lo ti chu alo soi tlang ve bok Jani po Beijing lama a omna hmuna chuan a chanu linnuan chuan ompui tura kalin Jani po alo lom hle a Beijing a ron le thut na chante Jani chu zotin mahse a chang thadu vak lo thung linnuan chu a ril ronom lo mel riawa a sha ta wangin a chan chu a zota linnuan po in ril ru ha mel tak hian tlang takin apa dam lo thu chu a shil tlang ve ta bok chumia wanga company po a en kol ri angai thu shilin jani chu alo in thiam lo hle a ama boy pui turin alo kal dai bok nen linyan ero in apa chu en kol turin anu om thu shilin ngai tom ani to lo thu chu a shil boka college le company
akal koprim awangin le khazir lo nom zia te a hria tak thu so in jiani ne na chuan in thlashin hmel tak hian college chu chosan ri a company lam chu apa dam ma zong en kol mai adu thu chu a shela kumthar lama chuan class pu akal pa ngai le thei zo ka be se ani jiani ero angai to na boy hle a anun masa a linian college cho chan kha chu entrance exam pek do na a boy wang ni in mahse heta ero entrance thataka pe in alu thenge ya mahse atopa ero akal kwan ting thei don si lo chutia ni chuan atop na chu adanglam theilo ti na ani maya ngem ti te chu aril ru chuan angai to a aril ru chu a ha ru zwal hle jiani chu mu hil sekin ammanga chuan cheyu chuan damlo na alo ne ya chu ba ka in chung en kol dana mrs chi chuan chongkam na taka lo hau bokin jiani chuan a har sat na to na sataka cheyu chu a thiam lo veka ngain aril ru chu alo she om ve hle ti te chu mu in a har chuak zok mai a hlau thong hle a lingyan chuan mang thalo anayem ni ti zo tin angai twa hle a tuilak sak tura akalai chuan thil tam takin angai tuana chu lua kha zui mup mupin anun masa a khan apa khan in nei thil pe ka million za lai alak saka mahse tuna chuan in nei lam engma an la soilo ti te ama ero chu apa chu poisa dil tur chuan akal le der to a thil tam tak danglam chu a om ngei mai linyan chung changa ngei po mahse atop na angai ang tho ani le thei ti a hria a a hlau thawngin a vei ru hle bawk lepa anom nu chuan an tv screen lian taka chuan GU an interview na anron pe chhuaka damdoi siam na lama investment akal pui tamai chu makanti in a chung te ngei poin an pom lo ti te chu an zo na ani nuk GU chuan tang takin sumdo na konga changa thir chuan thil a riski vezia chu asoya mahse damdoi chu an siam thei ani ero chuan sum tam tham tak lok na a om thei ti thu le an investment a hlu lo ni ya an ngai na te chu adanglam thei thu so in an ta na chaber ani thu chu asoi ve tlata chumi nu chuan an tum dan kong dang soi turin midang chu asom zui ta bok jiani zirpui te po in chiniu malak na chu hwai sen ti in an lo fak ve hle boka jiani po chuan pathian du sak bik fa ang mai a ngain atan thil tam taka ti sak zia te chu a hai lawa mahse chu chuan racha a chhuah khera ngem a shelo risk tak meu mewani awangin engi mopal om ve thei ani a chumi chu cheyu tan thil tha ani ngem ti a sha lo na le amalam hun thleng ain nga awang chuan ama awang atwar tur chu a phal thei lawa a phone chu ron ri in cheyu bokalo ni thil ei chhuah puya run so min jiani ero in interview an nei bok nen midangin na ngai saklawan ti pal a hlau em bangin alo nial thunga mahse abula zok alo om der to ti a she hau law janin chiyu mu chuan makati hle a chiyu ero in alo in tiam to ang nge in thil ei chhuah puya tuma jani chuan thil zir tur anga thu in lo nar ve mahse chiyu ero in rim taka thok reng lovin abel patan hun cha te po pe ve tur shilin angen ngol hle a anyal thei tabik law baka anin karti top na rem chang ani arin wanga ni pakhat bok thil ei zo chuan mi omlo na ko thler moi taka bok kal dun le in chiyu chuan ati dinga chuta jani chuan thil sha chwa zo ka neya annun masa a in nei puya asom chum kha chuta arin ang cha in chiyu chuan an graduate ve le in nei puya somin chingchi chuan zungbun chu aron phor tamaya jani chuan rang takalo nolin amit tui chu atla lek leka in chenang ti in angen ve thung chiyu chu a hlau thong hle a runding chuak watin alo tilutuk ti le amangai em wanga ni thu shilin a in thiam lo zok hle a mahse jiani ero in an hmalam hun tur she renga nei le chu angam ngang lawani nupa a anin siam na chuan racha a chhuah chuangin a ring lawa chiyu ero in thil thlen ma hawangai dan lo siam chu a chan lo zot ve thung jani po chuan zeb reng thei to lowin aron pianon le thu chu a shil ta topa